Microsoft chanela kan lo lom le chu video tharnen kan lo let le khonga in mi lo like subscribe saka mi lo en zo sakram turin karon gen le chu ani tuna movie la mai lu tanang hei hi ma dong suk ania pathian te ang maya chakani tuklo deuh ma se korea rama chakna en tirna sang ber god ma dung suk tin an ko thin muthat lo na in som nia kan ti hi atidam thei mai ni loin a voi khat ben po ni khorhelwa om thei ngal na ani thung kholai misual torot tak kong hai sang atuk zal nuin adin hun chu asang chakhle boka tuna chuan an special investigation unit a anin nga na ber ani ta bokani ma se an na tho ni ma sabera a thut na po alu alum main kholai a buina alo om kal pang maya misual pathum ja chuan taxi driver an dala wanga tlan theilo chu an lo soisa chu tiang misual ho chu an kalma chuan athir liam mai theilo boina chu chin fel tumin an thei hil ngai lo tur sir tir na chu apeta hlom liama ma chuan mi chak tak nia inin ngai emni ron kal nai to su in ron kal le chuan apoi thu yang in siem no pangkho tin an lot dar ta hloma boina chin fel nu chuan station a chuan a kir le a then fel nu chuan case thar ho thleng le ngal night club pakhat in chunga train meiche pakhat alo tla chu a chui le ngal don ani chu nu liam te chu nalutuk dilem lo ma se van tuai thak takin athita doctor ten a thi chanan an chui chuan drugs overdose wanga thi alo nia he case a poimo zia hrein an kalma chuan ama nge in chuya thil then dan song chu hria chua atum tlatani meichia an hun na ber night club ani ti an hre chuaka an kalma le atim te chuan hun khoral loin meiche tho na hun chu an pan ngala a chu an lu vele thil dik lo om ti chu an kalma chuan a hre thiam ngala chunglam kalna te chu dan tlatania mun poimo ang maya ven him tlatani puma chu pa ngai takin in chunglam pan tum chuan akala ma se akong chu palian tak pakhat chuan a lo dang tlata engma soilo chuan ma chuan voi khatan nek deuh popa chu pa chu atlungal top maya in chunga han thlen chuan a hun taka misual ten drak sum dona an lo khoi lai mek chu an han nang chingta team na telmi lo chuan ruma chuan lutin evidence da na lak chhuwa pa chuan hei hi kha po avai khan beka hian daro helai mi hian enge ti camera chuan a lang thale mai te an ti kual noka jak lo khoi tu te pani chuan mak an ti hle a eng thil nge thleng hriat chian an tum lai mek chuan an ma ding palian ve tak chu security ani lo ti an thre chuak ngala velu tuk chuan pon lama omin omem an han tia ma chuan a en deuh wangwanga inang a ti hle a ama alo nek pa khala alo ni renga ala har chuak lo ni hi thil a thlak engma ti suang che ti pa chuan a nek le ta zona enge mozat a zo nu chuan night club nei tu pa chu room le lama chuan a omani ti a hre thei ta a chet tak ma chuan rek betin dokan chunga chuan napang lek chuan anor bet taran maya police station an thlen nu po chuan night club nei tu pa chuan tloma hnekin coffee siam sak tur te chuan la ti ham zuya adin hun lo om zia chu a hre thiam lo ni berina lang a tho puipa pakhat chuan camera chu hliain a thim deuh mu pa aron har le nu chuan club nei tu pa chu a oki chu ron pa ngai toin engkim chu a in puang ta veka in chon khuwa drug dealer lian tak ani ti chu an hre theita drugs an ron thon te chu japan mi pakhatin aron lu pui thin thu le mi soidanin yakuza pol mi ani ti an hreta chu thu an hriat rual chuan ma chuan a ho te chu in chona drug lo chuan a hmun zong tur chuan a tir takala chuti lai chuan ma chuan kho chung chu chui chun zom zelin hriatina an don dan angin bar pakhat chu an lu chhuale ngala ma room chung a lu chuan misual ho chuan thil dik lo om ti an hrengala pakhat chuan a jacket chu phelin ma chu zirtina han pek lak chu atum ve ringota ma se voi khat po an hek ma chuan ol sam te in atuk zal ngal der ta soka chutia atuk zal nu chuan ma chu a inang mai chuan bukrua chu adap kual ta hala atopa chuan drawer chunga chuan damdoi engemaw za chu a hmu chuak ta bar nei tu pa chuan
an zor chon thu le a bul pui ber ani lo thu chu shilin alo in puang wata drugs mun pui ber chu yakuza Japanese ho an ni thu an hre theita a chuti lai mek chuan a team te chuan in chon an thleng towa an rin hlel chu an hnai zual ve zel bokani chuti lai mek chuan Japanese dealer chuan damdoi chu lo ei toin alo rui ve deuh chiai towa pakhat chuan pon lama ri chu hriain chemte chu in sual ring tak chuan ala ngal wata kong khar an hon vele mi pathum chuan nang chingin an ri deuh hata tedi chuan taser mang chuan a ron kap luta ani room chunga chuan blue pill damdoi le silai chu mu chuakin an mana an hole lam chuan mabula thil thendan report an tumlai chuan motor chuan a ron subuaya mai tuam pathum chu lo chuakin police motora damdoi te chu an ron la an kal le don lai tak chuan motor hnunga chuang chuan tranpui turin a ron awa engma soilo chuan mai tuam jinga mi chuan thil tlon chu phorin a ron volhum takal maka mun hi man thlen chuan an mai tuam na te chu phelin an ho tupa chu tu dang ni loin poisak nei lo siang chun ani seng chun hian ni na dang aneya chu ni rei lo te liam ta khan seol long chol na hmuna misual rual te indor na hmuna an ho tupa pakhat chuan undercover pakhatin an pol a zom thu soin chu ama hi alo ni an ho tupa po chu ama hi ania an pola police undercover chu midang huwa chuan dim na tel lovin a soi sata hrepa chutia buaina thlenlai chuan undercover police silai chu Japanese pa chuan lo thupruin arwang chu tuya chuan a pai thlata he silai hi tedi aten drugs ne na an man kha ani police ten damdoi an man veka wangin ia sengchun chu tomo bula kalin a chana zot ngala thin ur takin a chuaka imi te zirtir tharo tinge hiroshi chu an tha khamia pa khan damdoi police aman tir ani kha kan ho tu paina hriat chuan kan thivek don ani hi atia invo khan na chu a chiang thokhat le an ti sual le chuan an thivek nge yang chuti mek lai chuan ma chuan an thopui damdoina chu atlowa an thopui pa pakhat ne chuan anin mufu hlowa dongu soidan chuan GQX an ho tu pa chu tu dang ni loin sengchun ngei kha ani ma chu sengchun a thona chuan kalngalin sengchun chu alo chapau hle a ma zona engma po chu alo chang du talo ani ma chuan thil dik lowom ti a hre theya police lama tanga hriat tur dang a om lo wangin khotlang misual hawa chuan a in sor bing le ta a bitum le tur chu gold chain le sana ne na in thuam deuh zar ni tin Korean barbecue voi kualai ei zo thin chu ani thilei tur dang pana akal le don lai tak chuan buaina haronom ta a motor to chu chapo tak chuan kian tur chuan hawa poi tak mai chu motor tanga ron chuak chu investigation nei tur ma alo nia ma dong suk emo paturu ani ti po angai tu lem lo chau tak mai chuan a zuang thau thawa Tiger King office in tin midang da niam mi ani ma dong chuan thu soi tam pe vak lo chuan voi khata neka a let ta tual maya kong puya chuan amuta zu mai ani a maya nek na thalang kul chung chuan Tiger Fish chuan engkim chu a hrila motor second hand dor nei tu ani thule engkim seol chunga thil chin chang hretak nin a in soi bokani zo na tam takanin zo nu chuan Japan pol pakhat chu deal vel siam nan bar pakhata an kalfowa a chang chuan hepa dor po hi an lo tlo thin ti an hreta a phone a en chuan iyang chuna soi sakpa tomo le iyang ho an ti pa thalak chu a muta chu pa thau chuan puma te chu bara a hruaya a thok pakhat chuan a chung lama a lo lu pui boka ruma chuan Japanese damdoi rui lo party hovel chu an muta an jinga pakhat chu in ti huai sen taka ron kalin ron ti buaya tuma ma se puma chuan chu tiang mi chu engatan ma lo ngai lovin alo tukzal ngala zona azot ta thin ani thuvek ula chesu puma nan ti chuan engma om ji om lem lowa Japanese ho chuan puma chu be an tumta ma se tunge an be tur ti hi an thre chiang lo atin ni in be na chu an tran chowa puma chuan a thal deuh ta pop popa anok out ani ber chu puma chak ji yang ho in alo mu chuan tlan chiat alo tuma
ma se puma pol te chuan an lo dang beta a tlan che thei ta lo ani reilo te a puma chuan Japan mi ho chu a hne fai veka yang ho chau chu a ding om chhun ani ta pakhat le pakhat in bei chu hlau chung chuan a lo chawa puma voi ni tleka chuan a zal ta dera khonge tomo om a han tia sin dot le a chuan puma chuan ma hruain tomo biruk na pan chuan an kalta chuti lai mek chuan police sual tak sang chen a khan mi indor pui alo nei meka tomo ero khoya ma mu thu rom lo thung ani anan phone chuan tomo chuan courier ma arukin drugs alo sal thin ti yakuza headquarters chuan alo hria ama that turin assassin pakhat Ricky an lo tirani drugs tenen alo tlan che hi ania sung chian chuan phone chu da in alo lei tur te bula chuan ni chunga an pek tur thu shilin atiam ta a ni chungin bungrua kan dong lo ani chuan apoi khopang ti in an thla ta a chuti lai chuan tomo ho te chu tlan chet tumin an lo in siam mek ve boka Ricky a lo thlen mai an bei sei lo Ricky chu ron langin an fai chuan an nuai chimit ta veka pa se tomo chu mu tu rom ve lo reilo te a chuan Ricky chuan hotel atanga tlan chhuwa lo tum tomo chu a mu fu ta tomo tan chuan du thlan tu rom to lo van nei thak deuhin ma chuan tomo omna chu yang ho hne na tang chuan a hret a hlo maya an va thlen chuan an ma ni tok zonga motor lo tlan chu an hmua a chuang chu tu dang ni loin tomo nge chu ani an motor chu in suin in beina chu tran ania ma se a ma sabera tan ma chu a box sop ve ta Ricky an tomo a hruai lai chu a en liam taringot ani Ricky chuan tomo chu a dak thuruk na lo zotin hreom takin na lo siama tomo chuan lulul chuai nengma soi du lowa Ricky chuan thole turom to lo turin a siam ta ani atu ka chuan tomo ruang chu tuipui kama chuan an chara anin tiam hun a hnaya wangin singchian ti ngai na hrelo chuan a ho te chu tomo omna thina tirin a drugs thuruk zong tur chuan a tira tomo omna thin chu thil zong chuan an suwa samta ni chutian zon mek lai chuan Ricky le apol te chu ron thlengin an ron bei thuta ma se sangchen pol te po minep an lo ni bik lowa anin bei ve fe ani pakhat chuan golf walk na chuan ron bei atuma Ricky chuan ol sam takin a lo tukzal ngala a chem chu la chuakin a hna chu a zawa a kalsan ta a atu ka chuan chung thil tleng chu sangchem chuan a mi te hne na train a hria ruang te chu a en ta vongvonga thil chu a buai zo ta vek ani chu ni chu chairwoman jean nena thil anin hlan tur ni chu ania ma se bungrua chu an lamu lo ti an hriat chuan jean polami pakhat chuan singchian chu na takina benga i hne na ta bungrua chu abowa hreom ti na ile nei mi elomo an hantia singchian a thin rimin sum thei ta lo chuan a khoi let ve ta nang ni ho hi kamomo to lo chau hanti pa chuan a tukzal ta hloma jean motora lo chuan a hlo awangin engma atong chuak ngam lowa sengchen chuan tina loin hun pek bel turin adil ta zoka mun danga chuan ma chuan in tha na mun chu a thlenga ruang pakhat chu singchen a polami ti a hria a dana en chuan a thi ma khan zon nei ani ti po a hria chung thil vel atang chuan ma chuan sangchen chu draksal na konga hruai tu berani ti ati chiang zualin a hria chuti chuan ma chuan a team te chu hruain narcotics department office a an kala ma se singchen chu a omlo an lo ti ni ma sela an kalma chuan chung lama mi pakhat om ti chu chiang takin a hmu theya ami te chuan do tan soi ti a hre thei ma se engma fiana nei lo awangin ma han lak ngal rum chu a du lem lo a aya zirtir na tlem chu a pehlaka a kalsan tamaya tuna chuan an rin hlel ber chu tunge ani an chiang ta ma se fin fiana mu chu an malak le na tur ani chuti lai chuan yang chuan thil hria chhuwa thar a ron neya yakuza ho chuan yacht company an lo nei towa ma chuan chu hria in a kal ngala a hmuna chuan misual pol pakhat an lo oma in sual an tran le don ani tun tum hi chu ma an a chak zia alan tir hun ani ve ta reilo te chung chuan chung misual thui hruai ho te chu a hnek thlut anuala
chemte chu ron phoin ron vi chu atuma ma se second thumpo adai meulo ma chuan uppercut le right hook chu ron mangin chuata chuan an thluta ma chuan zona a zo nuwa an ni po chuan drugs bo chu an lo zong hi lo nia chutian endik lai chuan access card pakhat hi a hmuwa tukver a hoi chhuah chuan amit thatak mai chuan a ngai tu ana hruaya card chu long pakhat ami ani ti chu a hreta ma le a pol te long an lu hnu chuan thil ni na dik tak chu an mu chuak ta ni drugs siam na hmun chu long pui tak chunga chuan a lo om renga a ma zong ten an mu lo po kha thil om tak ani reng ani tomo chuan bungrua chu tronin tui chunga chuan a lo thuk ru hi ania chu bungrua chu khai chuakin ma chuan korong chu a hmuwa chu bungro manga sangchian chu man thei anin ring ani ma chuan korong chu sungchian a phone tira damdoi chu akuta a om tho thu hril turin atia ma se sungchian chu mi ani leng ani lo chu thu a hria chuan ma ti ti rani ti alo hre thiam ngala riki a om na lam chu panin bungro manga in rem siam pui turin atia chuti lai vek chuan korong chu ama chawin in mu na hmun tur chu akala ma le a team te chuan hmun danga train an lo en tha sangchian chu bei thut na tura ta ruwa manna alo siam lok vek to ami te chu in ring rengin alo da lok vek to ni korong chu lau thong takin chhong thum na chuan alon chawa ma po chuan arukin alo zui renga maktak main sungchian ami te ni loin riki pol te zok chu an lo nia korong a lau thong chuan sun te hial alo chea korong a lau au thoma hria chuan ma chu tan lut ngalin an ho tu a mu chuan sangchian an a bum ani ti a hre thiam ngala chet po alak ma chuan asir lama tang chuan na tak chuan anon fo ni khoshelo chuan atluta ani chu buaina chu sangchian chuan rem changa lain riki mi te pani chu ti buain draksu ala a tlan chuak ngala singchian chuan an ma ni ho chu alo bum kual mai mai hi ania man ruwa ang mai na mang ti na ani ber chu chutiama tele Japanese gang te buailai chuan singchian chu sakei sakhi chang ang mai in hun rem chang alo ngak le reng to riki chuan thil chu ruk bo ani ti a hriat chuan a thin rim na chu a so sang hle ma po chuan a hriat na ron nei let lein voi le khata ma chuan riki polami te chu a ron bei thuta ol sam te in a ron thala riki a thiam pui pa chuan ne so alo ti hle ani ma se alo hlau lem lo pakhat le pakhat chuan anin beita ma chuan a ru te chu ti tliak nualin har savak loin na ne le ta riki an a thiam pui pa tlu a mu chuan ma chu min mai ani lo ti a hre thiam ngala a chem hriam sei chuan vor tlehlar mai chu ron phorin ma chu a han ma chon ve ta ma chuan alo hlau em lowa bel chin chu in dan nan lo mangin ton tam takin a del anga na ni mai tur hian a kut chu an thlo chuak ve riki a chem hriam tlehlar chu a bung ta mok mai riki chu a man thiam a chiat ta ka wangin ruak ang mai ani taber ma chuan na takin a kut tum lian tak chuan a han nek ta pop mai riki po chu a zal ta ngala hun khoral buai lo chuan motora chuan zuang lut ngalin sangchian man tur chuan a kal ngala ma chuan checker chu beka chuan a lo da reng hi a lo nia sangchian chuan him to in nga in drugs te nen chuan lo chhuwa bo a tum meka chuti lai tak chuan ma chuan ron dangin motor chuan a ron suwa sangchian a chuan an hre chuak ti hriain hlau takin narcotics department chu panin a tlan ngala ma chuan hanum zuin sangchian an arukin alo bei thuta ma se ma palian le chak tak chuan phut ei po om lo hian alo in dang ne so em a to pa in bei na ro pui tak mai chu a thleng don ta han ti donila sangchian chuan a hne thei don lo ti in hriain in rem siam pui atum ta a drugs hral na poisa chu in sem puya a han soma ma se ma chuan alo du lo na sa ni ma chuan voin hian ka da thalo che ni chuan ma dong suk ka ni lawang hatia na tak chuan a nekta ma team te chu an ron thlenga chung thil ron boi pui tur chuan ma se a top dona chuan mi pakhat alo lang le tunge ni ta ang le
khati zong khani se like le subscribe kha min lo me sakra mula movie tang nen kan lo let le hang ni man nu mutui mang tha ve ku le